Hei zanin chu Hall Indoor an chang leh taila surprise visit kan tih kha MSL hmain People South te hei Hall Indoor ah an practice a tute nge awm a tum an practice dan te khang kha an thlir ho dawn ni ngaithla ho chuan hei kan hnungah hian Season 4 banner awm a lunglen thlak khawp mai a season 4 Mizo hlanga an khelh tum Ronald March a te an hawl hnu a mi kha nia hei tar ruah mai lut dawn ang aw. Aw Tuikawn South te an practice an practice a hei all indoor hi an practice dan routine te a lo awm ve a msl an lo chang kual vek a chang bik awm loin tihianin routine neiin all indoor hi an lo practice reng a ni. Big South te an practice mek a a inkhel lampang ka en mah aimah chuan hei an manager leh coaching staff te an thu miah lo a hawi phei a thu chungin lo en emaw tih tih pah te khan lo en ang ka tih ka ring deuh a kan hawi a hei an thu miah lo mai substitution bench ah tlem a zawng an ding tih mai chauh a ni an tang hle a ni. An tang hle tih hriat bat te a hmu mai mai nge ka theih aw helmet hranghlui Black Francis a ka hranpui thin kha a nia ABC ah te pawh hraw hei zan in inchawl mai a South Thu chungin an lo thlir dawn emaw ka tia chair te pawh a awm vek sia mahse an ding thap mai in tang viau tih hriat in ka hria chuan ti hian i rawn telpui ve ang a ni i rawn chhim ve awl te. Aw ka rawn chhim hei vawiinah kan sap pa a rawn thleng a foreigners te chu kan rawn en nghal a ni. Hei hei maw tunge tih kha Jeremy Jeremy Ireland MSL season 8 ah chuan hmel thar kan hmu dawn a tuikual south lam atang pawn hei zanin chu rawn tlan bu nghal suau suau mai a Mizo hup zah te pawh khanin kan hmu tawh a. Then chuanin J Cole te lo ti ringawt a, J Cole ni miah lo ania chuan. Nakinah an han khel zo se amah pawmna hun te pawh kan nei ang a. Nia. Tawp thleng em awm ang tawh a? Awm lo ang. Awm lo ang maw? Aw. Eh, chu zawng maw? School hruai ve. Ka ti buai dawn cheu tunge ka biak dawn ka ti buai dawn cheu in serious bawk sia thu thei miah lo practice dah pawh maw. He khai puma faka lawm hle mai zaina Tuipuo South Basketball Club te MSL season hei kan in buatsaihna hei kan practice te min rawn cover sak dawn a khawi khawi ang nge dah dawn chu kan hre lo a mahse kan lawm hle a ni hetiang te hi cheng tam tak hman a nge tih pawisa sawi hmain a hei a thin leh leh ang chu hei kan practice kan rawn thlen chak kan lawm tak zet. Yes hei MSL sawi phawt nan Mafaka Mafaka dance YouTube ah khanin YouTube channel aw a ta dah tur khan kan han ti dawn ni hei an inkhel zawng zawng chu kan cover lo a tihian inkhel en pah hian kan lo ti ti mai mai ang a Tuikual South te champion zo hlim hlak an nia enge khami zan khan sawi tur tlem a zawng i nei lo maw an nawm hi ka ring lutuk a. A nuam ve khawp mai amar chu kan sawi ang khami ni kha keini chuan chhiat ni that ni kan ti a kan hriat theuh angin hei kan players pawimawh leh senior players de de nau ina khami kan final match ni khan min boral san a enge mitthi buina atanga rawn kal kan nia keini ho kha tin a tan pawh khan kan hlan a tin e tuna min zawhna tak kha a nuam em tih kha a nuam chu kan ti tho a mahse ih sawi leh sawi hnu chhiat tawh nia maw ka tih ang han champion kha chu. Tih tlem chuan Mizo nge kan lo in unau na leh min rawn thawng ve thut a ni. Ka ti anga enge a dam lo pawh kan hriat lem lo te a ni a, kha kha chu a nawm dan kha champion chu lawmawm vek a, chuvang kan lawm tak zet a. Chuanin hete saw i zanin chu hmel thar kan hmu dawn a, ka rin loh deuhin hmel thar kan hmu a. TV ah pawh Jeremy te kan ti mai thei a, Ireland te pawh kan ti nawk nawk ang a, khatah khan buai lo tur a ni. Chuanin nge ni thil dang daih veng chhung inpuahchahna te kum dang anga fans nei thei turin in beisei em? Kan beisei a, amaherawh chu sawi leh sawi hnuin Mizo hian Christmas festival kan tih hei kan hmang nasa a ni. Ih kum hnih chhung teh meuh mai kan hriat theuh angin kan hmang thei lo a, ni kum tun hnaia kan festival kha kan hmang nasa a, thu cheng lo a, a boruak hi a la kalh lutuk lo amaherawh chu kan han khel chho ang a, hei chu boruak awm tha turah kan ngai a tin fans hi ih kan nei chhe ngai lo tih hi kan sawi ve duh. Chuvang chuan kan fans te pawh min lo en leh ngei turin kan sawm zeuh a, chuvang kan fans te an ni satliah lo a, keini hi a tlap neitu tak tak an ni bawk a, nge kan fans te ti mai ang min tantu te hi chu chu Tuikua South Basketball ina kan enge culture a bet tawh a ni, fans te an ni lem lo a, tlap neitu te an ni. A ni, ni an veng an mahni kha an neitu te. Mahni pawisa atanga he tlap hi enkawl kan ni. Yes, yes, a dik lutuk. Chuan zanin chuan practice dawn ta, practice in tluang em? Eng kar kar khatah vawi nga enge? Ahh practice hi kar khatah hian basketball bik hi kan set dan chu ih vawi thum kan tia chuan gym training hi kar khatah vawi Aw ni hnih dawn kan tak tia e, chuan basketball ngawr ngawr ni lo khan. Basketball ngawr ngawr hi kan ti ta lem lo, tupawh chuan basketball hian tun season thar atang hian tinge kan sawi duh a. Chuan Monday zan hi thalai inkhawm a nih thin avang hian ni hnih hi kan chawl thin a, Sunday leh Monday hi a bakah hi chuan mahse ih court hi duh duh a chan thei a ni lo a. Chuan thil pakhat chiah ka sawi duh chu ih Pu Rawna Amveng court in charge a chungah kan lawm tak zet ih aw kan lawm tak zet Pu Rawna bye bye Pu Rawna a bik takin keimah ka sawi duh Tuikua South Basketball hmingin lawmthu ka sawi duh ih practice na hun tha tak min siam tha a chuan chu I thlasik lai te a ni a, tun hnai bawr chho i open air ah hian i kan duh anga kan chan theih loh bakah players inhliam te hi a hlauhawm thin a, chuvang chuan indoor kher hi tih kan tum thin a, chutiang ah chuan practice na hmun tha tak min lo hman e an veng hall ah min lo ti thin a, Sarona chu kan lawm tak zet tih kha he Mafaka Dance YouTube channel kal tlang hian kan han sawi A va han nalh theih nalh zaih zaih tak em rawh MSL hunah khan ka bulah rawn thu ve zawk ta la chhep chhep nalh dawn riau in ka hria chuan inhliam an awm em tunah hian player 13 Mizo kan nei a chuan kan foreign players pakhat a lo kal tawh a chuan interstate hi kan nei dawn nge dawn lo naktuk last date a nia niriat February hi kan hotu ten thul an tih chuan kan nei ang a a nih loh chuan ti hian mi 14 hi squad tur chu kan ni ta chuan chu chu ni mai tun M_S_L kan hmachhawn ta. Yes. Saw le saw kan hmuh saw a palian awm tur a nia forward play tur a ni maw? Power forward a ni Power forward power forward a rawn khel dawn a ball sem tu nen an in combi viau a ngai dawn a saw a inpe mek a a faka nen hei Tuikawr South te atang chuan pakhat kan han hmu ta a zan hmasa lamah B_C_A kan kal a B_C_A khan an chiang lo a a rawn thleng thut chuan kan nei a ni mai a a rawn thlen loh chuan kan neih loh tih vel kha a nia an ni pawh an dinhmun kha chutiang chu a nia Mizo hlangin an khel thut maithei a ni B_C_A pawh chutih laiin Tuikawr South ah hmel thar kan hmu a a nuam dawn. Hmel ngai kan hmuh tur kha ti velah kiss kha a rawn khelh leh tum niin ka hria i hre ve ang kiss Aaron kiss. A tha ka ti a DBL family te ka lawmpui khawp mai season hmasa lampangah khan hotshot ah Mission Vengah Mission Veng hotshot ah a khel a vawiinah social media lampangah Mizo hoops ah te page lamah kiss a kan hmu a Mizo basketball tan hrim hrim an ni ang. Kan han hmu leh thei tur hi a lawmawm a, tin nge kan players pawh hi ah chhe tak chu ni bik lo ang tih kha Mizo basketball fans te kan han hrilh ve duh cheu ni. Aw nia kan inkawm zel anga duh tawk phawt ila tin Aw Mafaka Dance channel ah khanin theih chin chin MSL a light zawngin ti teh ang rawn cover zel kan tum dawn nia. Miss Opia leh Abel morning grind 3 points yes draw mek miss one miss one two two one Kan a chhiar ania true one three three true three three 4 3 4 all 4 all 4 all still 4 5 5 4 5 4 the winner is Abu It's no, it's not that formal. Okay, it's just, just like this. Hey, ka bula hi J Cole emaw in tih kha a awm a, but he's not J Cole, okay? He's Jeremy Ireland, right? Am I right? Yeah, Jeremy Ireland. J Cole's little brother. Okay, J Cole little brother. Zanin chu kan van nei khawp mai a, first night. Today you reach, right? Yes. So and you just go on practicing. Yes. Oh, okay. So strong. Oh, did you know other big guy will come to the other teams like you? Yeah. 6'8", 6'6", 6'7", so like that? Mm-hmm. Okay. It will be nice to seeing you on the court. Okay, so how did you see when you reach here, Mizoram, Aizawl? How you feel? How you how did you what did you see on the roads? Well, definitely the road here was definitely a lot of turns and twists and people going really fast around corners. You know, some I'm not used to, but other than that, I mean, the hills look pretty, a lot of greenery. I'm sure people hike and stuff up there. But yeah, then the traffic was crazy. The one, only one road to get into town. Okay. But other than that, you know, it was okay. Everything went good. I'm glad I made it. So far, so good. I have no complaints. I mean, this is the first day, but my living situation is good. The food has been good so far, and you know, I'm just excited to get started. Oh, will you try this Mizo food during your stay? I haven't tried any Mizo food. I've only, when I was in Delhi, I had biryani. I had a biryani chicken, and I had a chicken and cheese sandwich that was like Indian seasoning. I don't know what it was, but you know, it was good so far, like I said. Hey, so I hope you will taste the different things from tomorrow. Yeah. Yeah. We are not like a salad type. We are pure, we are raw, you know? Yeah, yeah. Okay. So how did you see the team? This is the big guy we had here. He do the reboundings and all that. That Dennis, this Dennis. Yeah, I think a lot of guys, you got a lot of guys that play strong. They play strong. You know, they might not make a crazy move like Kyrie Irving or anything. Oh, yes, yes. When they go to the basket, they got two hands on the ball, strong, and they go finish. And you know, I like that. They play through contact. The champions of this Mizoram basketball opening. I mean, Mizoram Basketball Cup last month only. They are the champions. Your teams are the champions right now. This guy, the captain, he will be, he will do the talk, I think. Yeah. Gina. Okay. This is used to be, this used to be the MSL ground. So hope you enjoy the stay. Thank you for tonight. No problem. Yeah. We'll meet on the night. I hope I try to come again on the next practice. Okay, see ya. We gonna shout it out. Hemale chial moi te ti a ring ta ka rual zelin 感动这浪，感谢这浪，Cause we are 对过山。 Yeah. 对过山。